Ka thlenna tlangval thla kei hian a hmingin hna ka nei ve a, kan bial te te hi tlawh reng thin an ngaih avang hian ka biala khaw tinah chuan thlenna hmun nghet ka nei thin a. Vawikhat ka bial tlawh tura zin ka tum tum chuan ka thlenna thin te fapa naupang zawk chu a boral tlat mai a, chuvang chuan an khaw thenawm chu ka tlawh ta zawk a. An khua na nana hi chuan a khawsa thei pawl tak an ni a, mahse an hausakna te hi an fate chuan an hmang thiam lo va. A upa zawk hi chu zu vela in a ni mai a, a naupang zawk tuna boral zawk hi chu a awm awm ti thei ang chi kha a ni a, a tawp a tawpah chuan a boral ta nge nge a ni. An khaw thenawma ka zin zawhah chuan an khaw lamah chuan ka va zin leh a, an lunglen leh khawhar lai te lo ni bawk nen kei pawh chu min lo lawm thiam khawp mai. Hetia ka va thlen hian khawhar ina riak chu in pu haw hlawm tawh mah se an chhung leh khat hnai deuh te chu an lo la riak a. Ka mutna thin thutthlengah chuan khawhar ina riak an mut avangin kei chu an nu ber chuan Tuna boral ta khuma mu tur chu min ti a, kei pawh chuan hlauhna em em nei lo chuan ka mu ve ta a ni. Ka mut tir atang chuan mak deuh mai chuan hlauhna chuan min hlauhna chuan min tuam ta tlat mai a, mut pawh muhil lawk thei lo chuan ka meng reng mai a. Kar lovah vawiin lamah ka chau ve bawk nen ka mu ta thuai a. Zanah chuan ka thang harh a, ka thang harh lai tak chuan thosi len chu a rawn insawi ta nghek nghek mai le. Kei chuan chutianga a titu hmuh thei si lova a rawn insawi ringawt mai chu a mak ka ti ngei mai. Keimah hian ka ti che niang tiin mut leh mai ka tum a, mahse ka zun chhuak avang chuan ka muhil lawk thei si lo. Bathroom lamah chuan ka kal a. Ka kal zuah chuan room ah let leh mai ka tum lai chuan ka room ka riahna ka chhuah laia ka light on kha a lo in off a, current chu a awm lo a ni ang han tih dawnin sitting room lam lah a eng vek bawk si a, chutia ka en reng lai chuan light chu a rawn eng leh ta, kei pawh chu ngaihṭha zan lo chuan ka lut ve ta a ni. Ka luh leh hnuah hian ka hlauh em avangin blanket chu ka la chhuak a, sitting room ah chuan ka mu ve ta zawk a. Zing lamah an tho hma chuan ka mutna lamah ka phei leh ta nghal a, blanket nghengin meizial leh zan lama thil thleng vel te ka ngaihtuah mai mai lai chuan ka chhak a bang kilah chuan kan thlenna room a ka riahna ngei mai pa chu almera kar Mihring a leng ang tihna tawk velah chuan a lo ding reng mai nih chu. Ka hlau lutuk chu ka au chhuak thawt mai a ni ang. Sitting room lama riak te pawh chu an rawn tlan phei a. Enge thil awmzia tia min zawh chuan a hma lawka ka hmuh pa lah kha a lo bo leh daih tawh nen awk e ka khawih fuh palh vang angah chuan ka sawi ta ringawt mai a, anni pawh an chhuak ve leh ta mai bawk. An chhuah hnuah hian a rei awm ngam bik lovin ka chhuak ve ta nghal a, zing chaw te ka nei khamah chuan kan khaw lamah ka haw ta nghal a ni. Sikul hrang Kum 2019 Covid 19 a len lai kha a ni a, khawpui lamah lehkha zira ka awm lai a ni a, khawpui lam pawh a buai bawk, keini pawh thingtlang lama haw tur chuan kan buai ve bawk a. Kan khaw VC te chuan motor an rawn tir a, chutah chuan kan haw ta a ni. Kan khua kan thlen chuan sikulah chuan min dah hrang a, keini hmeichhe lam hi mi sawm vel kan ni a, mipa erawh panga vel an ni awm e. Kan inkarah hian indaidanna plywood hi a awm a, a sirah kawngka pui a awm bawk a, keini ho chu kan inkalpawh reng reng bawk a. A zan khatna chu tui deuh chuan kan mu mai a, nileng chuan phone kan khawih a, zan khat kan han mu leh tur chu ka thiante chu an mut hnuah chuan kei pawh ka muhil zui ve ta mai a. Ka mumangah chuan kan mutnaah chuan mipa pakhat hi lo lut a, kan muhil nge muhil lo chu a rawn en kual den den a, chutah kei chu hnai tawk takah chuan min rawn melh a, chutia hnai taka min rawn melh lai chuan ka harh ta kawk mai le. Kan room ah chuan mipa kekawr dum ha hi lo lut ka hmu hlawl mai a, kei chuan kan driver kha ni turah ka ngai a, kan driver hi hmeichhe lamah chuan sihhnip ve tak mai a ni a. Chung vel avang chuan a rawn lut turah ka ngai a, a chhuak zui ve leh mai bawk. A chhuah hnuah pawh chuan ka ngaih that loh vang chuan ka la meng ru kar mai a, zing lamah chuan ka lo chhing ve sek ni tur a ni. Ka thiante thawmah chuan ka harh a, kan driver ka va en chuan ani chuan kekawr bul var a lo ha a, zana ka hmuh pa erawh kha chuan kekawr dum a ha bawk si a. Nizana mi kha tunge tih chu ka ngaihtuahna chuan a awm ta a ni. Chhunah chuan engmah tih tur awm hek lo le, kan mu ta mai mai a. Tlai lam dar thum vela ka muhil chu ka mumang lamah chuan zana ka hmuh khan min lo man a, ka keah chuan huanin kawngka lamah chuan min hnuh chhuah hi lo tum a, ka hlau lutuk chu ka lo au chhuak hial a ni awm e. Ka thiante chuan min rawn kai harh thuai a, enge ka hmuh te chu min zawt ve thuai a. Ka mumang lama ka hmuh te ka sawi chuan anni chuan an awi miah lo va. Zan lamah chuan ka ke rekna ka ti avanga ka tuai ka tuai chu ka nennak chuan a lo inrin ve kut mai a. Zan lama min hmuhna kha ni tih ka hre thuai a, ka thiante chu ka entir nghe nghe ni. He thil ka entir hi chuan anni pawn an awi ve ta deuh. Hemi zanah hian ka mutnaah chuan ka mu ngam tawh lo va, ka nau mipa te riahna lamah chuan ka insawn phei ve ta ringawt mai a ni. Zanlai vel a ni tawh awm e tihah chuan tile kutin a zut ri ang mai chuan a rawn ri a, ka nau pawh inbeng kang a, thawm awmna lamah chuan a kal thuai a. A va en zawhah chuan engmah nih loh thu a sawi a, a rawn mu zui leh mai a. A hnu rei lo te ah chuan rangva zu thawm chu a rawn awm leh ta. Kan driver pawh a tlan phei ve nghal a, ani pawh chu ka nau ang tho chuan engmah hmuh loh thu a rawn sawi a. A hnu rei ve fe thawm a reh tawh tihah chuan kan riahna inchung rangva chu a rawn ri ta pawp pawp mai le. Kan driver leh ka nau pawh chu an tlan chhuak nghal thuai a, rei fe an han zawn hnuah pawh chuan an hmu zo lo va, an rawn let leh ta a ni. Heta tang hi chuan zanah hi chuan thawm hi kan hre ta rih lo va ni. A tuk lamah chuan building hranah min dah leh ta a, heta kan riahnaah hi chuan engmah kan hre ta lo va ni. Khawharin riahna ka thil tawn chu. Tuna ka rawn sawi tur hi midangin min hrilh a ni a, an rawl thar chhuah laia an tawn a ni a, ngaihthlak a nawm zawk nan ka tawn ang hian sawi ta mai ila. Vawikhat chu kan vengah chuan Pu Sanga chu a thi a, hetih lai hian a rawl thar thaza rual vel ka ni ve tawh. Mahse, vawikhat mah khawhar inah hian ka la riak lo va, ka thian kawm thin te erawh an riak ve nual tawh. An ni rual chuan riah ve chhin chu ka tum ta. Zana chaw ka nei lai chuan ka pa chuan khawhar in riah awm dan tur leh awm dan mawi te chu min hrilh zung zung a, kei pawh chuan uluk tak chuan ka lo ngaithla ve bawk. Kan thian ho hi mi paruk kan ni a, keimah chauh hi bialnu nei lo awm chhun ka ni a. Zanin chu khawhar in riah kan tum bawk nen an bialnu te theuh chu Anmahni a rim loh chuan rei lo te te kan inrimpui hlawm a, kan len chhuah zawhah meuh chuan thingpui no nga lai kan in der tawh a ni. Darkawrik hma chuan kan riahna tur lamah chuan kan thleng fel tawh a, zan tirah mutbuan dah lut tawh bawk nen kan han thlen chuan an lo awm nual tawh mai. Kan mu zui ve ta nghal a, kei hi mutna thlak thut hian ka muhil hlei thei ngai miah lo va, khatiang kha ka nih vangin kan inah pawh mutna ka thlak hi chuan ka mu thei ngai lo va, hemi tuma kan riah pawh hian mi an mutthilh vek tawh hnuah pawh chuan ka muhil hlei thei lo va. In hnuai kan mutna zawn vela vawk an dah pawh chu an ṭe an ṭe mai. A neitunu chuan chhuat bengin ngawi tur chuan an hming chuan an ko va, an reh thei si lo. Valupa chuan a awmna zawn velah chuan tui a lei a, thawm chu a reh zui ta hmak mai. Ka zuna chhuak tawh lutuk chu ka ip thei tawh si lo va, ka thianpa ka bula mu chu ka sawi harh a, zunpuiah chuan ka sawm ta ringawt mai a ni. An in bulah leh a chhak deuh hmawng hnuaiah chuan zun in hi a awm a, kei chu a hnai zawkah chuan ka zung a, a ni erawh a chhakah zung thung. Chutia ka zun lai chuan ni chu a rawn ṭe chhuak thut mai a, kei chuan eng nge ni tih ka zawh chuan engmah nih loh thu chuan min chhang a. Kan luh hnuah chuan Valupa chuan a auna chhan vel a zawh chuan ni chuan min bar a khai tum thu chu a sawi a. Valupa te pawh chuan an lo hau va, mahse ka thianpa chuan thil danglam tak a tawng a ni tih hriat takin a mut leh hnuah chuan a inlukhuh ta tlat mai a, kei pawh chu ka mu ve mai bawk. Ka mut men reng lai chuan ka zun chu a rawn chhuak leh ta. Ka thianpa kaihthawh leh ka tum chuan ni chuan, Nangmah in va kal mai rawh, a lo ti vin hlur mai a. Keimah chuan zung tur chuan chhuah ka tum a, chhuah ka tum lai chuan kawngka ah chuan tuna kan khawhar in kan riahpui kan riahna chhan mithi ngei mai chu a rawn dak a. Kan inen ta reng mai a. Keimah chauhin ka hmuh emaw ka tih lai chuan kan valupa chuan Um ang a rawn ti a, Lalṭin nen chuan pawnah kan va chhuak a, valupa chu an kal kual thuak thuak a, engmah hmu ta si lo. Inah chuan kan lut leh ta, kan mu leh chauh tihah chuan kan mutna hnuai bawk chu khawitu an awm a ni tih hriat takin an ṭe an ṭe vak vak mai a, hmanhmawh taka kan valupa nen kan zuk en leh chuan Khawitu an awm tih hriat takin an chau va, an chil thli te chu a lo tla nasa mai a, a tlai laklawh tawh bawk nen kan meng tlang ta law law a. A tuk zingah chuan ka thianpa nen chuan kan inpu chhuak a, chhuan lamah kan pum nat thu te chu kan hmang vel ta a ni. Valupa erawh chu a tana mawi lo vangin a la riak a, khatia ka thianpa auna chhan kha chu khatia zung kha insir maiah khan Tuna khawhar ina kan riahna chhan mitthi pa ngei mai kha a lo hmu ni awm e. A hnuah heti hian a sawi a. Ka vawi khat riahna khatiang thil ka tawn avang khan tun thleng hian khawhar in hi ka la riak leh lo a ni tiin a sawi. In sakna thil tawn. Kum 2024 kum tir lam kha a ni a. Kei hi thingtlanga awm leh sei lian ka ni a, lehkha lah ka lo thiam thei em em bik lo nen pawl sawm ka fel hnuah chuan sikul ka chawl a. Mahni hna awl lai deuh chu chuan pocket money tur ngaihtuahin vai mistiri bulah hian ka inhlawh fo thin a. Ka fel vang em em pawh ni chuang lo hian mistiri te hian min duhsak thei ve em em a. Vawikhat. Zanah chaw ka neih lai chuan kan mistiri chu a rawn leng lut hlawl mai. In sak tura hmuh thu leh a sak chhung zawnga ka thaw theih tur thu leh ka hman leh hman loh te chu min rawn zawt a. Keini pawh chu ram lamah kan awl lai deuh a nih avangin ka thaw duh thu te chu ka lo hrilh a. A tuk lamah chuan hna tan nghal a ngaih thu te chu a sawi a, kei pawh chuan ka hman thu chuan ka lo chhang a ni. Zan lamah chuan hma takah chuan kan mu a, a tuk chawi khamah chuan kan hnathawhna hmun turah chuan kan kal a, kan hnathawhna hmun tur chu vai mistiri lo thawh tawhna a nih avang chuan an lo slap nual tawh. Mahse an mistiri an chhawr lai chu a dam loh thut avangin an khaw lamah a hawsan a ngai ta si a, rawn chho leh tih a nei tak lo vangin kan thawhna mistiri hi an lo thawh tir ta lo ni. Kan thawh tan chuan engmah danglamna a awm hran lem lo. Kan thawk zel a, kar khat vel kan thawk tawh a, kar tawpah chuan balu leh rawra chu kan dah khawm sa a, thaw tan lama chaw awlsam zawk nan kan ti a ni. Thaw tan ni lamah chuan mak deuh mai chuan kan rawra dah khawm leh balu te chu a lo inbun chhuak sa vek mai a, kei chuan phun nauh nauh chung chuan Naupang harh thil tihah ka ngai mai a, ka rut mawlh mawlh mai. Hah lohna turah kan hah tak hrep avang chuan ka thin chu a rim ṭun mai a. Kan ruhkhawl apiang chu mak deuh mai hian a lo inbun ruak zel mai a. Kar tawp vawi khat ka zu rui chu kan insakna bula inah chuan ka leng lut a, kan titi kan titi a, chutah kan rawra leh balu a lo inbun ruah dan vel ka sawi chuan an pa ber chuan a hran thu leh Zanah thawm te pawh an hriat thin thu te chu a sawi ta mai. A hma mistiri ho an lo chhuahna chhan chu an rora te a lo bunsak thin vang khan an ni chu an lo thawk chhunzawm ngam lo va, an ram lamah an lo haw daih a lo ni. A tuk lamah kan mistiri ka hrilh chuan ani pawh chuan a hlau nasa mai a, hemi hnu tang hi chuan kan thawk ta lo va ni. Hlauhawm leh ramhuai mitena an tawn ang chu ni lo mah se, a mak ka ti em avangin ka rawn tar lang ve a ni e. Ka pu in min lo tlawh. Kum 1998 kuma ka tawn kha a ni a, hetih lai hian tlangval phanchang lam ka ni ve tawh a. Zan lamah kan lo neihna atanga mual khat liam velah hian nula ka riam ve fo thin a. Hemi kum zet hi chu ka pu hi dam tha lovin a bawksawp riau mai a. Kum danga dai hnai vela kal peih thin kha tun kum erawh a peih chu sawi loh khum betin a mu chu a ni ta reng mai. Ka nu leh ka pa chu inah ka pu lo buaipui turin ka ti a, ke erawh lo lamah hlo thlo turin ka riak dawn a ni. Ka riah luh tlaiah chuan Dali velah ka bang a, eirawng ka bawl sawk sawk mai. Ka eikham chuan kan lo atang chuan Sakhi Sihmual lam pan chuan ka chhuak ta. Light chu eng vak lo mah se ka vawi khat kalna nih loh vangin ka buai lem lo. Kar lovah ka thleng a, kan titi kan titi hnuah chuan dar kua a lo ri thuak tawh mai. Haw a hunin ka hria. Vawiin lamah hna an thawh chauh ka rin avang chuan ka haw ta. Kal lama khua venga arsi lang uar si kha ka haw hi chuan kawl bulah chuan kawl chu a phe zawr zawr mai a. Hmanhmawh taka kawrte ka kan dawn lai chuan ka chhak lam lui te chu a ri bur mai a. A rik dan atang chuan sa in tui a dai thawmah chuan ka ngai mai a, ka kal chhunzawm leh mai bawk. Rei pawh ka la kal lo tihah chuan ka chhaka thingkung chu a rawn ri leh thin a. Ka light eng lo zet a kan en chuan tu emaw min hnung chhawn a lo awm chu ka han hmu a, ka en reng lai chuan lu chu a rawn ti vir kual ta mai. Light eng vak lovin chhun mai ila tunge nih ka hre chiang khawp mai. Ka pu, tuna khum bet a dam lo ngei mai chu ni. Rang tak chuan ka thlam lam pan chuan ka tlan ta nal nal mai a, ka tlan chak bawk nen ka tlan zawng te chuan ka tlu nawk nawk mai bawk. Thlam ka thlen chuan ka mu nghal a, mahse ka muhil lo, ka meng reng thung. Kar lovah kei pawh mut chhuakin min rawn zem thuai a, ka lo muhil a ni ang. Ka harh leh meuh chuan deltu a awm tih hriat takin ka hnung lamah chuan thil rit tak chuan min rawn delh a. Rei tawk fang min delh hnuah chuan ka pu aw chuan, Bawia, mang tha aw a rawn ti a, a tho ta tih hriat takin ka thaw hawk nghe nghe a ni. Rei lo teah ka lo lu lam atang chuan thawm a rawn awm a, light a rawn eng va va hlawm. An rawn thlen chuan ka pu thih thu te chu min rawn hrilh a, kei pawh a zan a zanin ka haw zawi ta nghal a ni. Ka tawn lai kha chuan hlauhawm viau mah se, tun hnuah erawh hi chuan ka pu khan a thi tawh dawn tih min lo hriattir a tum vangah khan ka ngai a, han hlauh zui em em na pawh ka nei ta lem lo a ni. Ka nutei thlaiin min lo tlawh. Kum 1994 kha a ni a, hemi kumah hian BA ka zir kum kha a ni a, keini hi Lunglei lam chhuak kan ni a, kan khawsak hi a sang lutuk hran lo va, ei ve tawk tawk ang kha kan ni. Zirtirtu hna ka dil a, ka tlin pawh hian kan khawsak a lo zia theih ka beisei avangin ka tling chu ka lawm khawp mai a. Ka post tur te kan han en chuan thingtlang khawkil khawr ve tak mai a ni tih ka hria. Mahse, thingtlang awm chu kei chuan nuam ka ti zawk a. Hetia thingtlang nuam ka tihna chhan chu ka pu hi pasal tha a ni thin a, ka pa pawh sapel mi tho a ni. Mahse, kan awmna in a zir lo vangin ram lamah pawh an kal ngai ta lo va. Ka awmna tur khuaah chuan kei pawh ka kal ve ta. A lo la thingtlang ve khawp mai a, in luah tur te ka hmuh hnuah chuan kei pawh ka invawm lut a. Ratlan te awm chang hi chuan zing lamah hian ka chhuak ve mai thin a, thang te ka kam thin bawk a, thang ka kamah pawh hian ka awk ve nual thin a. Vawikhat ka school bang ka thang en tur chuan Singwa lamah chuan ka kal ta. A hmun ka thlen chuan mak deuh mai hian ka thang chu khawitu an awm tih hriat takin a lo chhe nual mai a, kan kam tha zung zung a. Ka thang kam sa ka en zawh meuh chuan khua pawh a lo tlai ve tawh khawp mai. Ka thang ken sa sawm vel ka kam belh leh hram a. Hmanhmawh tak chuan ka kam zung zung a, ka kam lai te chuan ka chhak atang chuan ka hming ngei mai chu min rawn au a. Min rawn au chu ka hrethiam, mahse min rawn au tu aw kha ka nutei. Hmannia an khua ka zin pawha dam tha var aw kha a ni tlat mai a, kan ngaihthlak chian deuh chuan Thi tur han thawri hruih hruih ang te chuan a rawn thaw riin kei chuan ka hria. Ka nutei chuan min boral san turah ka ngai hmin hmiah mai. Mahse, ka awmna chu hla ve bawk nen thli la chu a thaw nasa mai si a. Mi rawn auhna lam lah kha ka hawna tur a ni bawk nen ka kal tha ngam lo chu ni ber e. Hlau chung chung chuan ka kal lui ta zel a. Ka in ka thlen chuan ka inah chuan ka lut ngam leh ta tlat lo mai. Kan thenawm te inah chuan ka lut a, thingpui an nei leh nei lo te chu ka zawt ta vel a. An nu ber chuan i va haw tlai ve, chaw te bar la, i la chhum awm si lo va, lo ei ve nghal mai ta che a tih chuan kei pawh chuan ka hlau Ka hlauh thu sawi chhuak lo mai ila chaw ka la chhum lo nen chaw chu ka bar ve ta nghal a. Ka chawi lai chuan radio ah chuan ka nutei thih thu chuan rawn puang a, an chhungte ah pawh chuan ka hming an puang tel ve nghe nghe a ni. Kan thenawm nu chuan I hming a ni lawm ni tih chuan kei chuan ka nutei nih thu te chu ka hrilh luam mai. Chawi khamah chuan ka haw phei a, engmah danglam em em tawk lo chuan ka insiam a. A tuk lamah kan khua haw tur chuan ka insiam chhunzawm ta a ni. Khatia ramhnuai pilrila ka hming ngei maia ka nutein min rawn ko kha mak ka ti khawp mai. A thi tur thla chhuakin min rawn tlawh ni ngeiah ka ngai bawk. Vawk zimna thil tawn mak. Kum sangkhat zakua sawmruk pakhat kum kha a ni a. Khami kum khan kei pawh tilpawr aw nei rual vel ka ni ve tawh a. Rawl thar chhuak ka ni ve tawh tihna a nih chu. Kan hun lai kan naupan lai kha chuan hockey te khel thinin mau bul hi a vuak nan kan hmang a, ball ah chuan mau bul chang suih bial kan hmang thin a. Thlaeng hnuaiah kan han inkhel thin tak tak mai kha chu thlaeng hi chu inkhelh nan chuan a lo eng tawk lo ka ti hial thin. A phakar deuh phei chuan ball kha thawk ruin lehlam goal ah chuan an keng phei a. Goal hmaah chuan heta hi ball a awm an ti a, an ti goal fo thin. Khang hun te kha kan ngaihtuah let leh hian a ka inti thei khawp mai. Khati hun lai kha chuan ek in te kan la nei tha lo va, daiah kan inthiar mai thin a. Kan inthiarnaah chuan vawk hi an rawn kal ve thin a, chu chu vuak tumin kan um ta thin a, vawi khat. Kan ek vawkina an rawn tlan dawn lai chuan keini chuan kan lo chang a, keini chuan vuak tum chuan kan um ta. Kei pawh chu laiah chuan vuak tum chuan ka va kal a, naupang kal thei ve tan chauh tur vel chu ka su thal tawp mai. Kei chuan khatianga naupang kal tir an lo awm chu a mak ka ti hle mai a. A tlu lai chu kaithaw tuma ka va khawih chuan a ban chu a lo hmul thur mai nih chu. Ka ti rala chu ka ti rila chuan min ṭham ar ar mai a, engmah chu chiang pawn ka hre tawh lo. Ka harh leh chuan kan inah ka lo mu tawh a, ka nuin min hrilh dan chuan khatia vawkzimnaah khan ka lo kaih thut a ni awm e. Khami hnuah khan vawkzimna tel ve ka ṭhiante ka zawh chuan ni chuan engmah chutiang naupang an hmuh loh thu te chu an sawi a. Heta ka kai tang hi chuan vawi khat mah ka kai nawn leh ta lo bawk. Thil mak tak chu a ni. Zama thil tawn Thangkhat lian dawn chu a lo liam ve leh ta. Kum sangkhat zakua sawmkua paruk kha a ni a. Kei pawh tlangval tuai tir kum 23 vel ka ni a. Ka pa hi sipai a ni a. Delhi-ah kan chhungkuain kan khawsa thin a ni. Kan awmna lai hi rinaiin a khawthleng ten a lo zir bawk nen nuam kan ti a, kum ruk vel chu kan awm ve ran tawh mai. Heta kan awm lai hian a lo awm, tuna ka rawn sawi tur thil danglam zet mai ka tawn chu. Ka ngaihtuah chhuah chang te hian ka thau ah min la man thin a, thawhah lo nei ka ni bawk nen ka thawhah te hi a chhuah leh phah thin hial reng a, mahse, Hei RC pa hian min ngenna za awm si a, sawi lo thei lo dinhmunah ka ding ta ni ber e. Heti hian han sawi tan ta mai ila. Kan thenawm maiah hian hmeithai pakhat hi cheng ve a. Fanu pathum a nei a, a ute pahnih hian hna an nei a, an naupang ber erawh college kal lai a ni a, an naupang ber hian an college kalnaah hian ngaihzawng a nei a. Chu a ngaihzawng chu Punjabi a ni a, a tirah chuan a nu leh a ute chuan an duh lo khawp mai. Then turin an ti fo thin a, a ni lain a lo duhin a hmangaih em em tawh mai si a, thla thei mai dinhmunah a ding tawh si lo. A mipa laina duhin a hel reng mai bawk si a. Chutiang kara cheng na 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 chu an naupang ber chuan fa thla thum mi chu a lo pai reng tawh lo ni. A u in chu thil a hriat chuan a duh lo kher mai a, khaw dangah a pate te hnenah awm turin thuthlukna a siam a, mahse a nau erawh chuan awm chu tum lo bur mai. Mahse a ute pahnih chuan tihluihna hmanga awm tir ngei an tum a, an ti sual der a ni. Chumi zunah chumi zanah chuan an bathroom ah an farnu chu a lo in awk hlum reng mai a, a tuka a nu inthiar turin a va hmu nih chu. A ngaihzawng ngei pawhin a hmangaihin a kalsan ta chu a tuarna hle a, a ute pahnih chu a dem khawp mai. Police station lamah FIR te hial a lo theih lut ni tur a ni, an buai khawp mai a, a chang phei chuan an insual lo chauh a ni ber mai. An naupang ber a thihhlim chhawn lai vel hi chuan engmah kan la hre lo va, a thih cham kar hnihna atang chiah hian thawm eng eng emaw hi hriat tur a awm tan a. Inthenawm chiah kan ni a, a chang hi chuan hriat pawh a nuam lo thin viau zawk a. An inchung zawnah te hian hmeichhe pakhat kawr var ha kal kual te kan unauin kan hmu thin a. Kan hlau thei khawp mai a, ke erawh hi chuan ka hmu chiang ve vak lo va, ka hriat thin erawh chu hmeichhia lungchhe taka insut faih faih ri ka hre thin a. Ka hriat tirah chuan kan thenawm nula ten an nau chu an thil tih vanga inchhir, an tap, an insut ri emaw ka ti a. Mahse tuka ka zawh hian kan ni lo an tih loh leh i bengchhe ri mai mai ni ang min tihsak thin a. Ka bengchhe ri chu a ni lo chiang khawp mai. A chhan chu khatih hun kha zinglam dar khat bawr vel te a ni a, ka harh chian lai tak a ni thin bawk. Ka nunaua kan mutna room ep chiah hi mitthi ta room kha a ni a, rinaiin an khawsa thei ang reng a, an pa ber hi sipai a ni ve thin tho va. Eng emaw mission a an training na a boral ni awm e, a lukhawng an dawn a lukhawng an dawn nual mai bakah pension anga an kaltirna hlawh ber nu hian a la teuh bawk niin an sawi a ni. Zan khat chu kan inchungah hian buara emaw eng ilo ip tih vel inhnuk ri ni awm tak kan hria. Kei chu ka harh zawk mai a, ka khum bula sana ka en chu dar hnih a lo ni tawh a, ka thu chhuak hlawl mai e. Ka bula mu ka nau ka en chu a hre ve lo ni awm tak hian tui deuh mai hian a lo hnar suk suk a, kan khum piah deuha single khuma mu ka chhang chiah pawh chu a lo mu tui khawp mai e. A hnar vawih ang thlawrh thlawrh mai leh nghal. Ka nuih chu a za khawp mai a, a hrat em bawk a ni. A hnar vawih thlawrh thlawrh tawh hi chuan a mu tui hle tihna a ni mai. Tichuan khum atang chuan thawm dim tak chuan ka tho chhuak a. Pawhtawlh a hmeh en chu ka la a, room atanga chhuakin inchung zawl lam chu ka pan ding ta nghal a. Inchung zawl ka han thleng chu boruak chu a lo hit var mai. Ka thawk zawng te chuan ka ka tang chuan a khu laih laih thei. Kawr lum ka ha lo nen a vawt zek mai a. Ka room chung zawn chu ka hmeh en ken awn chung chuan ka va pan phei a. Tuamah chu ka va hmu ta chuang lo. Inhnuk kha chu a awm ngei si a. Kha kha chu ka beng hian ka hre chiang hle a ni. Mak ka ti khawp mai a. Sazu leh zawhte in um thawm chu a ni miah lo tih pawh ka chiang a. Zan dangah te chuan zawhte in sazu a man tur thawm in um ri khut khut hi kan hre fo thin a. Chutiang thawm a han ngaih dawn chuan kha thawm kha chu buara emaw ip eng ilo velin hnuk ri ngei a ni tih ka chiang a. Ngaihṭha lo deuha inher a ka let leh tur chiah chu ka aw hriat ṭhan em em mai. In awk hlum i aw ngei mai chuan mi rawn koh ta a nih chu. Ka ding chawt mai a, ka mur chhuak nghal chuai chuai a, ka hmul thi lah chu an ding suau mai bawk. Mawlhtu nei ang mai chuan ka ding khawng ta reng mai nih chu. Ka beng zawnah chuan inawk hlum ka ni lo, thah ka ni sin a rawn ti chuai raih mai nih chu. Thei leh thei lo chuan ka aw kan thian a, hlau tih hriat reng aw khur deuh dar dar chung chuan tunge that che ka ti thei tawk a ni. Mahse mah lah chu a bo leh daih mai a, hmuh tur a awm ta aw zawng lo mai. Ka sir tawn leh hnung lam te ka hawi kual a, ka au bawk a. Chutianga ka phi kual ruai lai chuan ka hma zawn tak maiah chuan mi nung a ni tawh lo tih hriat reng reng hmai dang var vek mai. Mitmu dum kuk mai leh. Hmui duk chur chung chuan a lo ding reng mai nih chu. A kawr hak lah chu a var da tawh lampang pawr phing pheng deuh mai hi a ni a, a sam lah chu a thla zun mai bawk si a, ka va han phu nasa tak em, kei chu ka kat nawk mai a, ka eu dawrh mai bawk. Ka tlu tur chu min rawn man ding a, khata a kut han vawh zia mai kha sawi thiam phak bak a ni. Vur tlang han khawi ang mai hi ka ni a, keimah kha ka danglam nghal vek thei bawk. Ka hlau bawk si, ka khur nasa mai bawk si a, ka hma zawn takah dinga au chhuah ka tum lai chuan a kut zungpuina hmui a chuk tuah pah chuan bengchheng suh a rawn ti ta mai nih chu. Ka chi aiin ka phili buai nasa mai a, ni khaw hre lovin kan inchung zawlah chuan ka tlu hnawk mai. Engmah chu chu mi bak chu ka hriat chhunzawm ta lo a ni. A tuk zingah ka nu puan pho turin inchung zawlah dang vekah ka lo tlu min hmuh chu min lo buaipui a, chiang lo deuh a harh chuan tui ka ti thei tawk a ni awm e. Ka nu chuan ka unau mipa te chu au tuar tuar a, an rawn chho hlawm a. Zo deuh chu min pawm lawp mai a, inhnuai lamah min chhuk thlak pui a, khumah min mut tir ta a ni. Tuin min dep zui a, ka harh chian chuan ka chhungte chuan thil awmzia min zawt a. Ka chhungte chu ka en a, inawk hlum kha ka hmu a, ka ti ringawt mai. A bak engmah ka sawi lo. Chumi ni nileng chuan khawsik serh serhin ka awm a, ka mu nileng thak mai a ni. Zan lo thleng leh tur chu ka huphurh ngei mai. A lo thleng dawn tho tho bawk si a, dan chah theih ni hek lo le. Thenawm nu thla mawlh mai khan zan chu min huphurh tir a ni. Maimit chhingin Lalpa min awmpui rawh ka ti chuai raih mai a. Zan a lo thleng a, ka nuin kan bulah rawn mu mai rawh a ti a, mahse ka nauten an lo hlau ve zel bawk nen. Ka nu bakah ka u mipate pahnih pawh chu kan room chhuatah puan phahin an mu thap mai a, hemi zanah hian ka mumangah thenawm nula chu pangngai deuhin ka hmu a, ka mutna bulah chuan a lo thu a, ka sama chul pah chuan amah thattu leh an thah dan chu min hrilh ta alawm, ka thin chu rim khawp mai a, a tukah chuan thenawm te inah chuan ka va kal a, a u chu hmanhmawh deuha a hna kal tur chu a banah ka lo mansak a. Ka be duh che ka ti a, ani lah chuan hmanhmawh tawh tih hriat tak hian enge ni a ka hmanhmawh tawh ni a lo ti a. A nu leh a u pawh chu an lo la awm ve a, enge tinge min lo ti ve bawk. Kei chuan inawk hlum nu u chiah hmachhawn chung chuan engvangin nge i nau i nau khai thah ka ti chu a meng bial kawk mai. A nute hmuh hlauhin hnuai lam en pah chuan ka that lo ha ti a, keimah bawk chuan pha suh ka hre vek. I nau nen nizan hmasa pawh kan inhmachhawn tawh a, ka hlau vangin engmah min hrilh hman lo va, nizanah ka mumangah lo kal leh a, engkim min hrilh tawh asin ka ti ta dap dap mai le. A nu leh a u chuan lo meng phawk nasa ngang mai. A nu chuan, Sawi rawh, thu dik em ni? I nau chu i lo that reng reng em ni? tia aw khur hlawk hlawk chung chuan a vin tuar tuar a. Chutih lai chuan ka u mama chu police nen an rawn lut bawk a. Police tiang hrawl tak nen an han inhmachhawn ta an han hmachhawn ta chu sawi lo thei loin a ding ta. Mittui tla zawih zawih leh aw khur leh vin tak chuan, Aw, ka nau kha, keimah tha a nih kha, a ti ta a ni. A nu chuan a beng thuai mai a, ben nawn leh tum chu kei chuan a nu kut chu ka lo man sak a, Ka pi, nang chu lo insum rawh tiin ka beng dai a, a nau a thah chhan pawh a bialpa kha a lo ngaihzawn ve vang a ni awm e. Khatia a ni a rai a, a bialpa fa a lo pai khan a thin a rim leh zual a, Kut a thlak a, a rek hlum zui ta ni awm e. A thi ta si khan inawk hlum ang theih ber turin a lo sawng bawl a lo ni.